George and Olivia YouTube channel ah kan lo lawm leh vek a che u. Kan video te a bul atanga tawp thlengin min lo ngaihthlak in min lo en sak turin kan sawm a che u a. Chu bakah min lo subscribe a, min lo like sak leh in awmna group theuh ah min lo share sak zel turin kan ngen a che u. Zuala chuan Sangpuii chu inneih zai te hi kan rel tawh dawn a mi, kan inzuina te hi a rei tawh alawm a ti a. Sangpuii chuan ni e, ka pa te pawn rem an tih ngei ka ring. Zuala chuan Sangpui, nang khawnbawl upa min fanu, kei lah fahrah mai ka niin, amaherawh chu kei fahrah ni mah ila, nang hi ka nupui atan chuan i sang lua a ni, mahse ka hmangaihna che hian ka phu ve hrim hrim che asin a ti a. Sangpui chuan U Zuala chu, Chutiang te chu sawi tawh suh min ti zak, mi tih dan ve tho alawm a ti a. Sangpui chuan A then chu mipa an awm thei a, a then chu hmeichhe an ri thei zawk, an khawsak te a harsa zawk alawm a ti a. Hetiang hi chu khuanu kan than dawt te a kal tui hmain Zuala chanchin tlangpui han sawi lawk ila. Zuala pa hi Zachhinga a ni a, a nu. Thanzami niin Zuala pa hian Zuala hi a naupang te te a nih laiin a boral san a, a nu Sangpuii hian kum tam fe chu Zuala hi a hmeithai phui a ni. Mite hmuhsit leh endawn khawtlangah an ni a, an khuaah chuan tumah chhung kual nei lovin an khawsak te chu a harsa hle a ni. An khuaah pawh chuan lal chuan an khawsak a harsat avangin Fathang leh chhiah chi tin reng te chu Zuala te nufa chu a awl tir ta a. Chung hun lai chuan Zuala chu kum hnih kum hnih mi lek niin a nu chuan lo nei vein lovah te chuan Zuala chu puain a feh thin a. Lo a thlen chuan Zuala chu a awi mu leh te te phawt thin a, a nih loh leh changel te Daihlimah chuan phahin chutah chuan Zuala chu a thut a, a nu chuan hlote Thanzami chuan hlote chu a thlo ve thin a, a chang leh changel te phahin Zuala chu a muttir thin a ni. Tiang reng reng hian hringnun Thanzami leh Zuala te chuan an hmang liam ve a, chung khuanu zarah Hun leh kum ti lo liam zelin Zuala chu a lo tleirawl ve tan ta a. Zuala chu a lo tleirawl chhoh ve takah chuan a nu chuan kawng engkimah a zangkhaipui hle tawh a ni. Zuala chuan Thangte kamin sava te leh sa ramsa lian lo te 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 chu a awk ve ta zeuh zeuh va, a nu pawh chuan sa te a eizin phah ve hle tawh a ni. Zuala hian thian tha leh unau ang chiah a en ral ngam a. a awm a Ralngama hi Ralngama hi a pa in a thihsan a a nu in a mi thaipui ve tho a ni Ralngama hi a pa in thihsan ve tho niin Ralngama pa hi pasal tha a ni Ralngama pa hian Ralngama hi a lo pian hma deuh in Ralngama te khua chu rawn Ral hovin rawn run tumin an kalkawngah an lo kal mek lai chuan Ralngama pa leh a hote chuan kawng lakah chuan ral chu lo lam bunin an inbei ta a. A tawpah chuan ral lam atang chuan pasaltha pakhat hian mipa leh mipate chu khandaih Nen ngei hian inbei ila. Mipa leh mipa te chu khan daih ngei hian inbei ila. Mipa leh mipa te chu khan daih ngei hian inbeih min cho chuan rawn chhuak rawh u, a ti ta khur khur a. A tawpah chuan Ralngama pa chuan, Kei Ralhleia hian i duh ang chuan kan inbei ngei ang, a ti a, an inbei dawn ta a. An han inbei takah chuan thawk leh khatah chuan Ralngama pa chuan Pasaltha Dumchhinga ring chu a fik ta hmawk mai a. Chung chung vang chuan Ralngama pa chuan a fapa lo piang turah chuan Ralngama ka sa dawn a ti ta a, a lo piang ta ah chuan mipa niin Ralngama chu a phuah ta a ni. Ralngama chuan a pa thihsan silai chu neiin Zuala nen hian ram chhuak ve thinin ramsa eng pawh a lian a te kap kap pawh ni se a sa chu a zat ve ve in insem thin a, unau ang chiahin an khawsa thin. Hun te lo liam zelin ni khat chu Zuala leh a nu chuan lo an thlo mek lai chuan Zuala nu chu a lu a nat ta hle. Zuala chuan a nu chu thei leh thei loin thlam lamah chuan a hruai chho a, a nu chu a khua a sik nasa hle tawh a ni tih a hria a, a nu lu atang chuan thlantui fim a rawn chhuak zuih zuih a. Zuala chuan ka nu ti hian lo mu ta la, kei chu khuaah ka han kalin tanpuitu tur midang ka han ko ang a ti a. A nu chuan, Ni e, mate, han kal vang vang ta che, a ti a.